Ole rapchung channel chung kwate chibai levek ole patipel phola episode lina ngai thla ho le ang o sanghal za som ngati hlum patipel phola chuan an upanhena chuan hei kan hlo cham hul ho lang ti po a hlo om ta a hlo cham top ai chuan sakhi te po kan kap tho mai don lom ni te deuh ma se thlenjan tala nau panglom han phor tur nei lo chu a hril hai thak dewang a anti a an thian te ho po chuan om an ti hle a tin patipel phola vek chuan ke chu keima in kakal te ang nikuma keima chul lama ka zukalanga zau top bero om kani boka ka zu thlenganga ka chul thlam te po zutlo le shim shim ka chak boka hopa in arem rem karon pel chho mai ange tin kalo thleng tlai deuh ani po in min lo ngai tu lem su ka kal na tur hi a hlavia vania ati a thian te po chuan a thu soi chu an pom maya a thian te po patipel phola kal lo na lam zawa sapel tur chuan an kal ve a buk ngak an lo oma chung te chuan zan re ei rong an lo bola patipel phola chul hi zaw top bero omani a alo monga hian lengkir sang em mai he oma lengkir monga chuan lungpui lian pui pui mai hi a om khup maya chu lengkir kal tur chuan vaw sir atanga hel chuan kwal deuh takin kong thatak a om loya tin patipel phola khan chu lengkir chu awat chuak veka amai ro chu asan em awangin chet sual pala thi na ngei khopa sang ani awangin lengkir ko den chu thlofai lovin azwa nima chu hnim chuan lengkir chu a hlia veka wangin athang maya kham sang em a omani ti reng a hriat lova chuti chuan patipel phola chuan a chul chu azu thleng ta a khua a har hle a thlam chung then khat phei chu thi in alo chem cheto nge a thlam nam thla ka chuan thom dim takin an thu a ke a then nal nala le lam ngun takin an thir kwal vela achula chuan engsa emo lo chuak lo se ati hle a chutia a hoi kwala an thlir vel lai chuan wawbul loka chuan sanghal ngek thot thom hi a hreta a che rop mau te po chu ari roka an ngai thangun dewa ngal rual ni nge in a hria a achula chuan an bacho mai te le an mai khom mai te zong turin ngal rual an ron chuak ngei don ni in a hria a aril ru a hlim hle a ngal ruala hian a ho tu ber api khoi hi an om zela an fing em a sanghal dang zong hian a thu an oi em maya thoma hriata a hnar an tum dut chuan an lo in ring kara tlana ngai chuan api khoi chu an tlan masa a tlan nalam lama an zui thina api khoi tlan nalam lam chu an tlan na tur ani mai pasal tha hian ngal rualan be hian a thei ram chuan api khoi ka masak an tum thina api khoi chu aliana a hlok boka chu ba ka api khoi an ka chuan ngal rual ho khan tlan na tur chin an hrelowa an chi aya silai modang an thun le a tum khata pawan nei deuh chuan sanghal pani pathum an kap man thina chu wangin api khoi hi ka masak an tum ram thin tin tum khata sanghal pakhat ai tam an ka hlum hian ngal thiang kap an ti a ming that na ro pui taka an ngaya ka ngal thiang ka kum an ti thazen thin nge chuti chuan thlam ramatang chuan alo thirin alo ngai thlakar maya ngal rual chu an tam hle maya an ri sup maya api khoi chuan ma aron hruai nge ya thlolai lam hoi chuan waw sir atang chuan mi an om nge om lo ti ni om takin aron thlir vunga engma hlo om a mu tak lova chuan patipel pholaten bal an waw loina babul chu aron nor phei te zut maya ngal rual tam fe chuan aram norin an ron nor pheya an thlen chin chu a eng duak hi ani ber mai patipel phola chuan chechang lo topin alo thlir ran maya api khoin thlam thlang aron thlen vele a lo kap turin alo in ring rana api khoi chu alo kal zela thlam thlang a om na zon che aron thleng tangeya an tin wanga a bek taka mupuin azukap topop maya api khoi po chu a let topa alum zui ta a alo mong lengkir sang zona che chuan alum thlata a
lengkira chuan atlari ta dum maya sangal dang tam tak chuan apik hoi kha atlan chhia emo anti a alum na lama khan achak thei ang berin antlan thlave a lengkir ko pati phel pholan alo zu buka wang khan lengkir sang takka lang thei ngal lo apik hoi lum na lengkira chuan antlan liam ta hum maya lengkir monga chuan antlak na athengal lo deuh te chu an ngek rong maya pati phel phola chuan chu lengkir mong kal khan lam chu muang changin apana engzat nge tla hluma engzat nge hliam ti te en fia turin akal ta a lengkir mong azu thleng chu sangal thi te sangal latal ei te a then chu latol son shrut thei te a then chu lo in del thwa nel nul te chu azu muta a asilai tung thate te a achempuya phora apia loka rotha chu avasata zum thaven vonin azuma sangal ho chu a indotin anzak do a avit lut pola avi apiang kha aka izatha achat zela a then chu an indel thu awangin han hnu son te angaya a ha ina beirei phiana chutiang ngal rual tam tham tak chu anzak do avi na le ka izatha cha in an let ta pheng phunga chutianga ti zo chuan khuwa alo thim tamai si a pati phel phola chuan mau ro le thing ro te afom khoma me chem ta a nasa taka al turin afoma alo rei ta hle aniang a thian te khan me cher chi in chofun nen an ron zonga chutia thlolai po ni lo lengkir hnuaya mei eng an mutamai chu makan ti a lengkira atla ani te an ringa an han ku kuwaka alo chhon ve zela eng tin emo pati phel phola omna chu an jupo theita a chutia a omna an jupo lai chuan mei enga chuan mei cher tur alo phel meka eng ti ziange ti a an han zo chuan tongka a chang talo chuan sangal lo let phung lam chu akoka chutiang sangal zo zai mun khata om khom chu mu po an la mungai lova an loma an hlima makan ti a arap po an rap deuh hial zo kani an han en chian tak chuan azak do a vi na a om veka an kai zatha cha vek ani boka engtia ati hlum nge po zot chuang lovin pati phel pholan ngal rual tam tak api khoi hovin anjak nuaya avit hlum veka an kai zatha achat vek ti chu an pom dan le an soidan ani le ta chuti chuan engtia ti tur nge ni ta ang ti in ron rel ta a anjinga pakhat chuan heti zo zai sangal chu ke ni ho tan han buai pui ngai na om lova khotla nga buai pui thamani a mi pani lamkal intir ila in tin atangin mi pakhat sangal sa phur tura tho chhuwa tur ti in lalin tlang aw tir mai se tin kan buk ngak te po helai hmona hian ron in son thla se mi pui lo thlen ma in kan thei angin lo chan dar ila ti an rel ta a lamkal tur pani te po chuan azana zan chuan meicheran chi a an kalta a lamkal te chuan lal in an pan ngala lal hne na chanchin kim chang an hril hnu chuan hetiang hian tlang aw tir ngala khai lo ngai thla theu ro khai pu pati phel phola mi huai sen ming thang khan ngal rual tam tak api khoi hovin avit luma asa phur turin tuna hian in tin atangin mi pakhat theu tho chhuwa ngal turani e aron ti a in tin atangin mei chernen an ron thok chhuaka an kal zut maya mei cher eng in zui chu athui ngei mai khowar tan tir vel chuan an zu thleng ta a mi puinol pui chuan asa chu zo tok thevin an phur zo thei troka hemi tuma pati phel phola sangal ti hlum hi atam khopa azat hria ta haraniang alulal le kapuya anda tlar chiar photangaya inan thlen chuan sangal lu chu lallu kapuya anrem tlar tuar maya tlar khata leng ngal lo tlar tam takin an rema lalnu le pati phel phola nu pui chuan an han chiara an chiar buai le thina atopa chuan chu sangal lu chu zanu fa ani e an tita a ama pati phel phola le mi pui te chuan chuta tang chau chuan azat an hre theiani asapa ngai in tinin an insem rapnoi khatlata an rep theu bak alu ringot po atam tham si a
sangal lu bai siamin khotlang royan kila an zaya an lam mup maya chutia pati phel phola ming than na chu azwal zela chuti chuan pati phel phola ming than na chu azwal zela mi zong zong ngai san le ngai ro pui a hlo zela pati phel phola mi huai sen ber ke pui sum ruk ngonga hlingin kot kaya thlung theya in zathum khwa in ti ngai na an hriat lo tumpang ring ail tiaka in zanga khongam lo in sang khat khwa a tlan veka an lal le upate aman khom vek theya tuipui lian mi tu ma in an ti thei lova mi puinol pui a hruai kai theya tin tum khat ram chua sangal zanu fa za somnga ati hlum theya khotlang a hrai theini ti hi mi zong zong hriat alo ni ta a pati phel phola thil ti ni si lo le a thil ti ni lo ni si thil mak tak zong ani e a thleng mia wa mit nge in mu le hriat ani thin box si anu pui le afa te amo te hlei hian sin chanchin nga tan chu tuna han soi kop thei ani si lo ama pu pati phel phola la hian chanchin ngai nom le ro pui tak tak ala nei don chau ani si a hemi tuma sa sem dan hi zia chiana ni lova mizo dana mi an ram chua sa an waka hian lo thei lova chan vo nei an om thina akap tu chan lal sadar thir deng sa abop man tu chan heng an lak ran vek nu a asa kha in ang thlai in an sem thin tin hemi tum hi chuan dan le dun po zom sen ani lova asa an sem nu a alu bain roi pui an siam ni a ngai ila voi khat ram chua mi pakhatin hetiang zat saka emo ti hlum emo a om ngai lova a om to bok hek lovanga mizo dan ti vel lama chuan i buai du lo mayang u anti angin lo ti mai te se lalro pui tak alo ni ta kan hret to ang khan pati phel phola chu alo hausata hle a ran anga in khochhunga omreng tur chuan midang tan a nok sak ta dewa anma ni chung po in an nok sak ti po an in hrenga ni ran an nga a tu ma dip dal lova zalen taka hanvul punzel te po an cha kanyang tuna adin mun ero hi chu lalti lova chuan din mun o om ber chu ani loi si chuti chuan lalpa hnena chuan adu dan le athil tum chu soile dil chu aril ru a chuan ati tlota a tuma in an chim buai lo lai achang rana hetiang hian lalpa hnena chuan a soita a heile lalpa I hnena thil soi tur le dil tur kaneya soilo theini in ka in shelowa remmin ti saksham po kadil ngal bokani ishiat angin I khongai na azara hei ran chi sang te kalo nei ve ta dia sakor ngat phei chu tuna hian ka sakor huanga aleng lo ani to a huang han zau na tur munin adai to lo ani bera chu wangin ilal ram le ikhwale tui ni thosi a ka omson hi angain ka sia tin hei izara lalmual kilin kan om ani a I upamin te kalo ni bok veinen eng angpon noksak ila mi hian min soi sel ngam don si lova an thin lung lama ero ka nok hle don si a I ming po hi ka ti che thei dona chu wang chuan khoya emo ka omson hi angain ka sia ani tin imi khongai na awanga lalbu chhun mun thuma thena mun khat kalo chang ve zia hi itan hekna nasatakani a tin upadang tan po thik tham kani theiti hi ka hailo boka ka omlo hian itan po hlok na ro pui tak ani thei bokang chu wangin ka thil dil hi min phal saksham maite ti in an nge na lalpa thin chu athong hle maya manglam po alangai to angai lo thu in adeng ani boka chutia a upamin ber a in nga na berin chutiang thu a han chak chuak ta mai chu a in ngai to na sata hle a pati phel phola thil soite chu adikati in han hnial na tur po ashelova tin bu chhun po akim bia in achan thei pha don chu ani boxi a hetiang hian tongkam moi ni a asiatin a han hnial phota itel lo chuan ka khwale tui hi ka enkol zo nang le nangma zara lalve sham kani hi ka hailo wasin ichunga thilpoi kalo tipal ani po in min ngai damla ingai dan nilwa kalo omani po in tlang takin min shilla
sim thei chi ani chuan ka sim wat na nge ka hne na tanga I omson hi keima lama tang chuan ka phal ozong lo mai ama ero chu itilui tlat ani ero chuan ka hnial thei lo chau che ani anti a pati phel phola chuan lalpa ka omson du chan hi nangma ne na kan inkara engma har sat na ka nei lova nangma hi ikhwale tuite laka ka ven thon puina che ani zoka chuba ka hei malsom nakadon ran chi sang sang te hi zalen taka vulpuna omhlat deuh ka du mai ani a ikhwale tui ilalram chunga om tho ikhwale tui ilalram chunga om tho ani kadil cheni anti vele a lalpa chuan ani le kaphal emo phallo emo a enga po chuni se om idu dan le midil dan chu chiangkwang zokin han soi phot te ngun takin kalo ngai thla anga thil thazok tur ani chuan phallo bur lam chu katum ani bik lova ma se kabula tanga om hlat indu na hian ka ngai to ati thui hle ani irwa man na chu han soi te le anti a hetiang hian han soita a lalpa manni a kan ram chua kan kalna iram chung ni si he kan kho atanga lowata na kan nei phak lo luipui mong lam ram hlataka khwan ram rem nuam taka oma ran han vul pun zel nan a that karenga tin a hlathama ekti engti khotika ma he kho atang hi chuan lova nei phak chi ani chuang don lova Julai muna chuan karan zong zong nen hian tho box siama zu om kadu ani tin ramrilamani a athang hlavak lova khwan namdang te po an om ngei karenga chung chu nakina kan mel ma emo kan thian emo lani theyan ni a chung ho lo zu ma chon ma sa tu tur kani dona ilal ram tan po ral veng tu kani tel thei ngal bok dona ni tin idu chuan I upamina po min lamang thei thawanga ma se a hlata wangi ro chuan ro rel na a karon pui phalowang che a tin iram chung tho ani awangin ikhwale tui kani na abodon chuang hleinem ka omlo hian bu chhun tam takin I hlok don boxi a khongai takin nangmarem ti nangein chulai hmuna chuan min omtir ram mai ro hlatham viau ma se kar kong te kan sa tanga kanin kalpo theireng thodon lom a hantile dap tapa lalpa po chuan hun rei tak angai to hnu chuan nial zo chi ni in a hrilova adil ang chuan a phal sakta a hetiang hian an kar thuthlong tur an soita a ole ithil midil hi phallo hle maila phallo thei po ni in ka in shebik lova ama ero chu he karot na hi ipom ve thung aniang chu pakhat na chuan ka upa te zinga pakhat ilani reng thowanga I omna chu kalal ram chung ani boka ka khwale tui dik tak ilani reng thowang panhina atan chuan I omna chuan mihring te lo pung zela khwa anga chung ko tam tham deute in lo om ani chuan ka khoper ani anga ka chhia khwa in ni anga nang hi ka ai o a chumi khwa en kol tu chu ini ngal bokang pathumna atan chuan ka ngai poimo ber chu hei hi ani nang hi midang lam ini a I hoi sen dan le I thil ti thei dan po kan hretlanga chuwangin engemaw rigrum thila te khothen omte ne na kar thochhiat thu ate rigrum thila kan mamo na apianga ka khwale tui chan tura I intiam hi kadu ani heng hi ipomani chuan idu na takrama chuan I in khwar theyang anti a patiphel phola chuan chung ithil soya chuan tangkai na le poimo na kanai ani phot chuan kalo in huam na sa le kati tur renga kalo ngai sa ani awangin I soi zong zong chu I he lovin ka intiam nga le ti in lom takin an chang nga la lalpa chuan chuti ani zongin kumin bu thara hian ilo don thin lalbu chhun mun thuma thena mun khat chu ila changanga ibung ruale iran zong zong po arwalin nula tlangwalin an thlen sak vekang che tin chumi ma in I omdu na taka chuan I in tur le ran in te sa a kumtharata na ilo turwat turin mi engmozat in zuthok photanga in lo hon pa in kar kong thatakin in ron sialanga engkim peivek ani huna mi puinol pui chuan anjuda ang cheu
i omlo chuan ka thla zong aphang deuh dawn ani ma se atul hun huna inpun thei turin thu kan thlung thawalom le anti a chutiang tur chuan an thutluk na chu an bo zui zela tlangwal tam tham tak ria cho fainen an thok chuaka pati phel phola in turte ran in turte chu an sa zo thuaya tin a in bulvel po lowata na man turin zau tak an wata a chen na mun turte an thian fai veka pemlu mai thei turin an pe felta a pati phel phola khozudin na mun hi tlem chuan a phai deuh na a mishing ngei tok tlang le mual lian tak le mun rem takani a tuya tha a tlang dip tu omlo mual khang lian pui mai hiani a tin a chuan hnuai chu ram rai thatak a om dup maya luipui kam phei chu azol hian azol duai maya chu a om na tlang lian pui chu ram rai thatak le luipui phai zol chuan akwal khung ro maya bu le bal a hlok du mel em veka phai zol chu leile ta na siam sen rual lo hi azol duai boka pati phel phola chu a phur em ani chutia engkim pe vek ani hnu chuan nula le tlangwalin pati phel phola te pem tur chu an zu thla ta a thenin ran an kaya a thenin an bungrwa an phura a thenin bu an phura a thenin naw an puwa a anthil nei tam hle ma se kholian tak nula le tlangwal an han chet meu chuan zangkhai takin a in thar chu an thlen sak ta der maya ram thazuan an ni boka bu le bal an nga thein an in to del hle a tin kan hriat angin ran an nga a an ran te po an pung chak em a chutiang zel chuan tu le fa te anei pung chhovin in sang te po an chang ve zel boka sakor le bong phei chu an pung chakin a huang te po an zau zela an ngai tu phak ba ka tam an nei ta hiala tin an kho chuan hnuaya luipuya khan namdang mi hi long hian an ron kalta zeu zewa tong in shelo ma se zai zirin an in bezela nam fing zok le thil chin chang shetak an lo ni a chutia an lo in kalpo tak fowa chuan tongte an lo in shetan ta a an in dor ton thei ta a namdang mi te chuan changkan na kong sang an zirtira an bu le bal le an rante an lei saka an mamo chi sang longin an ron phur sak thina an khosak anuam ta hle maya tin luikam phai zol ram nuam tak te chu leile ta siam dan an zirtira tin thlai chi sang chin turte an ron pe zela chuti chuan leilet zau em mai an siama huan zau em a thlai ro tam tak an ching zela chung leilet le huan thlai en kol tur chuan ramdang mi te an lo kala athar chu an hlo an lak bak bu le thlai te chu an lei sak zela an hausak na alo zual zela tin namdang mi te nen chuan in be pop tha in mason na chi sanga ma an lo son zela khwa ami te le mun sang ami ten an in to del dan le an om dan an mu in an venga chuan an lo pem khom zela nakina chuan khopa ngai tak an lo ni ta der maya hun local zela an lalpa po alo upahle to a tar sak lo tak ni chungin ro arel zela pati phel phola chuan lalpa chu ei tur tui tha ramdanga tanga achok lu te chu athon thina lalpa po chu alom thei em a chutia lalpa tar chak lo tak chu adam lo ti a hriatin lalpa tlo tur chuan thil tui tha le thuam hnolum tha le lal du zong tur thil tam tak phurin lal hnena chuan akalta a thil hon sak lal hnena a han hlan chuan lal chu alom em a pati phel phola hnena chuan heile kalo tar chaw ta hle a izara khwale tui thatak kadinin lalro pui taka min siama enge ti sakche ila idu le kathi ma hian thangro le isoya piang chu kati thayani chuan kati sakang che a hanti a pati phel phola chuan lalpa chuti mayamin kalsan chu kaphal ozong lowasin I hnena hian beisei neya local kanilawa sin enge kati sak thei che ti le tranpui theina che kanayem ti in karon kalzo kani khwanu zara bu le bala kain to dela thlai hnep hnol le thlai ro tam tak kathar chuakin ka hral thei renga
ka sakor le bong te po nam dang mi te hne na ka hral reng chungin a huanga an leng lo zo ka ni an ti ve thunga lalpa chuan avalom om tak em malsom na zong zong dong zel la eng motal chu ti sak thei che ka nei lo mo ala ti shama pati phel phola chuan lalpa imi mangai na hi asang hle maya chutiang bokin keipoin ka mangai che in ka sia hei fapa pakhat chau in ei si a I fapa pakhata tan min pom ve theila chuan lo thila min kalsan huna po ilal ram hi I fapa nen hian kan lo chil din sakreng theyang che anti a lalpa chu alom khopa athi nu po a alal ram la chel ding zel thei tur chu pati phel pholange hi nitlatin a hreta a afapa le anupui chu akova upo ho zong zong akhom boka hetiang hian thu a han soita a hei hi ka thuro chhia chuani a in zawa in ngun takin lo ngai thla ula zan khat bit chin po lo tok pal ila ka khwale tui kalal ram chu ka soi ang thlap hian in lo kalpuyang hei kan hriat angin fapa pakhat chau ka hmangai le ka chuan em ka nei che a fapa hnung zanga a beng thlap thlapa tuna tang hian fapa pahnih na atan pati phel phola hi kapoma ka upa ni to lovin ka fapa ani ta ti ka hriat tir cheu tin ka khwa hi khonhia ka siam ngala in hriat angin rei han dai tur ka ni to lova tuna ka op khwa hi ka thi vele ka fapa hian a opanga lal ani ngalanga vo ina tang hian ro rel na zong zong po akuta hian a om ngalang ama ero chu kaladam trek ri awangin engkim ka hmingin alakal hrianga ka top ni in chu ro rel na le lal na fam kim chu akuta a omang tin pati phel phola ka fapa pahnih na hian tuna a om na hi a opanga ka peilo san vele cheu lal ani ngalang tin a om na hi thlo bok ni to lovin vo ina tang hian lal khwa ani ve to anga khopa ngai deuh alo ni theinan adu apiang in pem theyanga lal upa in pem ani chuan upa in zuni le thowanga upa pem in omlo upa pem in omlo ani chuan upa tur chu arwat chop mayang tin ramri kan khamanga melnga kon khu ramri ani anga kona tanga chhuwa lam le tlak lam luidung khu ramri ani zelanga luipui afin na ve thlengin khwa wang ri kham sa hi kan ring ngalanga le lama nei sen lo ram a om ve ani he ka thuro chhia hi pomlo emo a aya tha soi tur sia kan omem anti a lalno chuan lal ro rel nge chu a fel thin mange fa pathar kan nei tak chu kan zu bel lian ber kha han choi chuak ro anti a lal fa pa chuan kapa lalpa hun rei tak ro ila re lang chu le chuti mayamin kalsan chu tum reng su itel lo ro rel tur chuan kala pui tling tok lovania ama ero chu kan du ang nilawa min chol san thut te ani po in unaw thatop min siam saka upa fel le fing tak te zara nen ilal ram chu ading ze langti katia mache I thuro chia hi I he lovin ke chuan kapom thlape anti ve boka lal upadang po chuan kan lalpa hi chuan ro rel athiamani atha adike kan thlamuange anti tatliara lal no zubel chu an choi chhuaka hlim takin an inin an lama an rui viau no chuan lam turin pati phel phola chu aron ding chhuaka hetiang hian hlathu aron cham chhuaka kan van nei parte akal tluange min la huale khwanun fam kan chan lo nan ka thai nem duai hril kanuam nge ye anti a hlim takin tui khwang so in an zai ta dapa chuti chuan an lal po chu reilo te a athita maya pati phel phola chu lal ani tareng maya tin mi huai sen ani boka akhwale tui aveng zodonin an hria a tin bu le bal a hlok ti an hre mi an pem lut tarui maya tuna chuan lal ro pui tak alo ni ta ani asakor var o lai mai pol sakor tui emo ati laya an chung ko din mun le vo in chu dang tak ani ta aming chu athang don chau emati turani a pati phel phola mi huai sen ming thang
ke pui sum ruk anung chunga a ngonga hlinga kai hong theitu in zathum ngam lo tumpang huai sen aringa el piak theitu ama chawa in sang khat kwa tlom theitu kholian tak nu nau te nen lam tuipui liana hruai kai theitu tum khat ram chua sangal zanu fa tilum theitu chu tuna lal ro pui tak anita akhwale tui an tha amuang ema bu le bala an in to dela trampui mithi in an khwale tuya tha azar ve ngai lo ti in an soi hut maya an che vel namdang te po in an ngai sang em tamaya ran nong tong se thei ngai nom dang tlem han zeplok ila patipel phola thian pa palian lo tak ngo veng vong rol kom thiam tak le pa in ngai tlom tak mai ti thiam tak hian voi khat chu hetiang hian thungai nom tak hi asoya khopakata hian lal ro pui tak mai hi oma chia lo fel deuh mai hian ya chu chia lo chuan apu eile in tur asiam piang chu atui nge tui lo ti hriat nan atem zia atui lo chuan apai veka ahran asiam le mai thin chulal ro pui tak chuan a chia lo pa chu a ring ema chia lo pa po chu apu laka chuan arin om em bok thin chulal ro pui tak chuan an kho then om loka meithai pakhatin thil danglam tak mai anei ti a hria a chu meithai thil nei chu saki ani chu saki chu eitura han chumin alo hnipa a ei theya a ei masaberin ran nong tong an hre theya lal chuan eng anga man to po ni se kaleyanga ke ei masangei turani ati a leitur chuan a kalta a meithai po chuan alo chhiar to nangyang renga ma se lal ro pui takani awangin a lei sak ta thawa lalpa chuan chu thil mak tak mai saki chu han chum thuaya han eya ran nong che sang te tong han hriat thuai le han biak vel chu achakin a man mo hle ani ina thlen vele chuan a chia lo hena chuan he saki hi lo chhum la a min vele min ron eitir watang che nang chuan a thempo tem suang che i tem vai chuan ti hlum ini ang ka ngai dam ho lowang che ati a chia lo chuan a chhum ta nge ya chia lo fel takani awangin a omzia a hrevek si a chhum chung zong chuan ka temang nge tem lowang ti angai to renga ka tem chuan lal hian min that nge mai don chu ani si a ti in aril ru abuai hle a engin emo amol tlat maya han tem achak tlat mai bok sia ato pa chuan apu ei ma chuan a chia lo chuan atem ta nge a chuti atem nu chuan abula hian fangmir alo wak zeta aron tong ta leu maya heti hian atong chu a hreta a heta hi chomala tla thiante u local khom ula i eyang u ati a thiante a han kori an hreta mai chu makhi ati ema anui po aza hle a chia lo fel tak chuan apu chu ei chu asiam sakta apu hna chuan kapu chu ei kapeye ron ei to ro le ati apu local ma chuan fangmir pakhat chuan local khom ro lal berin cho ei dona ado kan hnuai hian ruai pui ilokil ve ang u antile lang maya anui chu azak khop maya chuti lai chuan apu chu alo lut cha ni danga apu in aron mu nui ngai reng lo ani awangin anui mel apu in aron mu chuan apu lal ber chuan eheu ti lo tur ka ti kha ilo ti ta ani mo sum tam tak senga kathil ruam man chu ilo titlol ta ani hile kathil hriat tur zong po ka hre thei don talo ani hi nang chia lo hian ka hriat ai zong hi i hriat athiang lo renga ka thu tiam po ka sut lawang chu wangin naktuk dar kwa a kan khai lumang che ti in tan ina akhung ta atuk khwa alo war chuan lal chuan tan in veng tu te hne na chuan ka chia lo vo in jing dar kwa a khai hlum tur ka ti kha dar ko ma in ka hne na ron hruayang cheu ati tan in veng tu te chuan lal thu pek ang chuan dar ko ma chuan lal hne na chuan an ron hruai ta lal pa chuan aril ru in he ka chia lo pa hi kum kha le chen kha kan lo in hronin a fel ema a fing boka voi khatti swala khai hlum ngot chu a khongai thak dewolom le thil ati thein a fing boka thil pakhatti tur ka tukanga ati thei chuan ka ngai dam mai te ang ti angai to
ama a an ron hruai ve le chuan lal chuan hei vo in dar kwa a khai hlum turini a ma se thil ti tur katukang chenga iti thei chuan khai hlum ipum pelanga iti thei lo ero chuan ka khai hlum nge yang che anti a chia lo pa chuan kapu iza ngai na ro pui takawangin kalome engchunge minti ti ritum le ati a lalpa chuan kan kho mar lam hlataka son lalro pui taka oma fanu pasari aneya a fanu pasari zinga chuan rangka chak sam nei a oma chu rangka chak sam nei ngei chu kanu puetan min va hruai sakro chu iti thei chuan ka khai hlum lowang che tin iti thei lo ero chuan ka khai hlum nge yang che ati a chia lo pa chuan a thei don emo thei don lo emo chan dan dang om ngal lo le ole kapu kakal nga lange karon hruai nge yang ati taringota atu ka chuan kal turin aim bua saita a lam hlatak le ram hnuai thui tak kal tur ani awangin eile in tur le pai tur zong zong te apaya akal ta a ram hlatak akal hnu chuan ram alo kanga alo al zuai maya chu ram kanga chuan fanghmir bulian tak mai hi alo kang tan nual to a fanghmir bubul a thlen chuan mang ang au chu thoma shita a chuta fanghmir ho chuan mang ang takin voin hi kantan chuan awarap thak tak em kan zawai hian khovel kan chua san don ani hi kan in pui akang tana kan tlan chiat na tur zong zong la mei a al zuai mai si a kan tan chuan ti ngai na a om talove ti in an tap noi maya chu chia lo pa chuan ran nong tong zong zong a hriat thei vek to awang le an in biak thei vek to awangin aril ru in heng ho hi tranpui an ngai ni hi ati a chempui a phora fanghmir bu lo kang tan mek om na thingzar chu asat chum moka mun him lama ada a kalsan mai atuma ma se fanghmir ho chuan kapu ichunga kan lom tak zeta kan non na min chan hima kan khopui I chan him boka chu wangin imang an huna piangin kan lo tan pui ve ang che an lo ti a ani chuan aril ru bok chuan mishing te mang an na fanghmirina han tan pui chule ati a akal ta zela chia lo pa chu akal zela thuife akal hnu chuan mun pakhat hi awathenga thingzara chuan bong no pa hian bu an lo neya heta bong hi sawa mingane no te po an neya an no te ei tur zonga an lo kalbo hlan hi alo ni a chu bong no te chu mupui hian ei tumin alo vir vut maya bong no te chu an lo mang ang em maya an mang ang au thom chu a hrele ta a chung savano te chuan vo in chu nu le pa om lo hlanin kan thinge ngei don ani hi he mupui hian min ei zo vek don ani hi kan nu le pa te lo ho chu an vasil hai don tak em ke ni u naw ngot chuan ti ngai na kan hreder si lova tia an mang ang au thom a hriat chuan aril ru in tranpuan ngai ni hi ti in lungcharin mupui chu avom ta ur maya avom fu che lo na a mupui hlau chu a thok bo ta a chutia mupui avom tho hnu a akal liam ma che chuan bong no pa chozong chu an no te ei tur khauron puwa wa in an ron thleng ve che a an no te chuan mupuin eyatuma chan chu an ni dan zong zong te an lo hril zong zonga chu chia lo pa po chuan alo ngai thakara bong no pa te chuan chia lo pa hne na chuan kapu ichunga kan lom tak zeta nangma awangin kan fa te him takin kan ron mule a inhe na lom thu kan soya nangpo in imang an huna pianga min ron threrengla kan la tan pui ve ang che an ti a ani po chuan engdanga chang lo chuan ole ti in akal san vele ta a povong no pa chutia apu nu pui tur zonga ril tram dang rova akal zel lai chuan luite pakhat hi awathenga chu luite a chuan povong nu pa hi an lo tlapala tui chuan an tha alo ti zop veka an thok thei to lova an lo mang ang em maya an nu pa chuan an lo tong mola
vo in hi ke ni nu patan chuan ni nu nung khovel kan chho san nani ani don ta ani hi kan thla azop veka kalson theila kan ni si lova min mu apiang in min ron ti hlum mai don ani hi tin tu man min ron mulo po ni te reng ma se hetia kan thla azopa kan kalson thei chuan si lo chuan thi bak chu ma bak kan nei chuang lo ti in an lo mang ang em maya chu pa chuan an mang ang au thom chu ria in tran puan ngai ni hi ti in tui tang chuan ala chhuaka ni sa a chuan a phota a an thla te chu alo rova an thlok le thei tamaya an lom em maya kapu kan chunga I thil ti hi kan lom tak zeta chu wang chuan imang an ni apiangin min ron hrengreng langin kan lo tran pui ve ang che an ti a ani chuan ole ti in akal san ve le tamaya akal na tur khwa a thleng ta chuti chuan sia hlo pa chu akal zela atopa topa chuan rangka chak sam nei te khwa chu awa thleng ta a an khwa alianin an lal po chu lal ro pui tak le in ro pui tak nei ani a zak thei le hlau thei ani lova lal ina chuan awalut ta a an lal pa po chu alal thu thenga chuan alo thu wung maya lal chu za takin kunin chibai awabuka lal pa chuan nawa enge idua engti tura local nge ini le alo ti a mi khwal pa chuan kapu hei chimlam hlataka son lalro pui tak mai a oma helai hmuna hian lalro pui tak fanu pasari nei I om ti asia a chu I fanu te zinga chuan rangka chak sam nei a om ti po asia a chu I fanu rangka chak sam nei chu kan lalpa nu pui tura rondil tur che in min tirani atita tong maya lalpa chuan a thlir vunga nui deuh suk chung hian nawa ka fanu chu ipu nu pui tur chuan I hruai ho nge yang ama ero chu thil ti tir tur che kaneya chu iti thei nge nga yang a han ti a sia lo pa chuan kapu enge ni ka ti tura ituk chu min han hrilla ti thei ka tumang ati vele a lalpa chuan bazara azukalla kakut zung u a kabun tok chia tur rang ka chak zung bun zulei ro le ati a akut zung tang chu an entira mi khwal pa chu phur takin rang ka chak zung bun lei tur chuan akalta a zung bun chu azulei tange ya phur takin lal hne na chuan alo kir le a lal hne na chuan kapu hei zung bun chu ka zulei ta e han bun chin te le a han ti a lal chuan an bun china iwalei thiam vele ti tur katuk ang iti thei zel chuan ka fanu rang ka chak sam nei chu ipu nu pui tan chuan ila hon molang ka upa te khan rang ka chak rot som na khol kha han la ula he zung bun hi han rot dip phot ro ule an ti a lal thu pek ang chuan chu rang ka chak zung bun chu an han rot dip tadar maya lal pa chu an han en tira lal chuan tual zol zau takanaya tual zol hung na top lam hlafe a hian gate pui zau tak hi a in a hong huawa lal chuan gate pui lam chu a kok wa a solai gate pui bula son vaivut kan chung khoma chu vaivuta chuan he rang ka chak dip hi wabun ula cho fin vek ro ati a lal thu pek ang chuan an thei ang tokin vaivut chhun khom nen chuan an cho pol ta veka rang ka chak mel alang talwa lalpa chuan mi khwal pa hne na chuan khaile khang rang ka chak dip kha vachar khom le vekla pakhatte po I mai turani lo a han ti ta a sia lo pa chuan ole kapu ti mai lo chu ti thei anei to si lo mang ang takin lung hludip the dar na mun lam chu apan ta a amun awathlen chuan hanti ngai na a hreder si lo mang ang takin lung chunga athukun taringot mai aril ru in rang ka chak sam nei nula hi ka hroi holo chuan kapu khan min that nge don si ti ngai na ka shebok si lo rang ka chak leinan sum tam tak ka seng to bok si a thi na pumpel chuang si lovin ka ha thon don ani hi lal chome ka lo tem kher kha apoita ani hi ti in athukun renga chutia athut kun reng lai chuan fanghmir chu zong hi aron wak zat zata fanghmir chuan khai hei chu kapu kha ani reng mai a kapu heta hian enge iti a email te chu awangwi ve lungai na te ineyem ni ati a chia lo pa chuan
o lungain ka kun rengani hi he vai vuta hian rangka chakrot som the dar le chopol ani a chu kim taka char khom vek tur ani a kati thei si lo ani hi a han ti a fangmir chuan lungai reng su kan han char khom vek mayang ti khan lo ngak ringot mai ro ka thian te kan punange ati a akal tawang wanga fangmir chuan an hmun pui azu thlenga thil omzia chu an general azu hrila an general chuan tlang aw hetiang hian a aw tir ta a khai kan nun na chan him tu khan mang an na to ka tranpui turin atam thei ang ber tho chwa turani aron ti talang lang maya fangmir chu discipline fel takin commander fel taktenen anron chuak tangwa ngwa maya lalchia lo mang ang om na chu anron thleng ta a anena kapu nang chuan engma lo ti ve su heta hian ikut kha lo do ringot maila keima ni hian kan han char khom vek mayang anti a chia lo mang ang taka lo thu chuan a thut muna chuan akut pha chu alo do ringota fangmir battalion ho chu vaivut kara chuan an lut ta sung maya amalte te in rangka chak them chu anron putawa wa zela akut pha lo do a chuan anron da zela pakhat te po mai lovin anron char khom ta vek maya sia lo pa chuan dal hne na chuan akal puya kapu heyo abo bang po om lovin karon char khom ta veke avati a lal chuan an ena lunglu them hlir mai ani ti a mureng mai si a makhi ati khopa lal chuan ti tura kati iti theizel chuan ka fanu rang ka chak sam nei chu ipu nu pui tur chuan I hon thei ngei do ne ti khan kha rang ka chak kha ama ang bok khan ka bun tok che in rang ka chak cher tu ne na zukal puila zungbuna zu cher tir le ro ati le a chalo pa chu akala lalbun tok che in jungbun chu a cher tir le a lalparil ru po abuai tan ta hle maya ati theilo top tura angai soisel tur ommi lovin aron ti theizel mai boxi a chu mi khwal pa chu angai sang tan ta hle maya chuti chuan chalo pa chuan lal hne na chuan khaile kapu ifanu chu kapu nu puya chuan ka hruai hong to ange ati a lal chuan ni te renge I hruai hong mang ama ero chu thil ti tir tur che kalaneya chu hei hi ani mol tongchen vel dinglama han inwaka thi theina veilama han inwak le a nun le theina oma chu iron lak thei chuan ka fanu chu ipu nu pui tur chuan I hon theyang atile ta a hei hi chu engtikong ma ati theilo turni in a hria a ompo om theina ring lovani chuti chuan chutiang tiang jong tur chuan a chuak le ta a chia lo pa chuan an ngai to thina chutiang an soi thom po hrengai si lo a om theyang ti po angai to angai reng lo thil ni boxi chu ti ngai na a hrelo hle mai ti theidang nei ngal lo ram hnuai lam chu apana akal ringot maya molbung amu te hian ama le ama chu a han invovel thina engti na ma ani si lo a hlo cham chuan khailum ani don boxi chutia ril tram tui halmang anga a thukun reng chu bong nu pa chu zong khan anron muta hlo maya a heta hi kanpu kanfa te mu pui la ka chan him tu kha a thu reng mai anron ti a thu chan le athil ti te an han zo chuan hetiang hian a chang ta a tiang tongchen vel dinglama hanwa ka thi theina veilama hanwa ka nun le theina ka zonga ka mu thei si lova ka mu lo chuan khailum ka ni don si a kamang angti ngai na shelo ka thoringot mai ni hi ati a bong no pa te chuan chu tiang chu heng lai vela hian a om hleinem khochak lama khian a oma heta hian lo om rengla kan han lak sakang che anti a bong no pa chu khochak lama chuan an thok chhota wanga chia hlo pa po chuan a om mona chuan alo ngak wang maya thil nga hi a reidu khop maya alo be dong ti to tia chuan bong no pa chu hlim takin an ron thleng le ta a an no pa chuan an ron ti bora an ron nui hok maya tin tiang tong chen vel chu an ron puwa wa mai boka chia hlo pa chuan an tong zong te chu a hrevek si a alo lom ve hle a bong no pa te chuan kapu heile
tiang ding lama han in vuaka thi theina vei lama han in vuaka nun le theina chu kan ron ho ne an ti a an peta a bong nu pa te chuan tun nu a po mang an na inei chuan min ron shreng la kan pui ze lang che an ti a an tho bo san le ta a sia lo pa chu alom hle maya tuna zet chuan kapu nu pui tur ka hroi ho thei nge to ang kanun na po ka chan him thei nge yang tiril ru chungin lom takin lal in lam chu apan ta a lalpa hne na va thlen chuan lalpa chuan nawa I hlo tingem alo ti a sia hlo pa chuan hlo tinge ti le lalpa ding lama han vuak chu arwala lalpa chu a thut na tang chuan atla topa athi ani tareng maya lal nu le lal upa ho po chuan an thir thapa lalpa veilama chuan an vole kawa lalpa chu aron dam le a aron tho chuak le ta truala sia hlo pa chuan kapu ifanu chu kapu nu pui tur chuan ka hruai hong to ange an ti le a lalpa chuan ka fanu rang ka chak sam nei chu ipu nu pui tur chuan I hruai hong em ang ama ero chu thil pakhat ti tir le tur che kala neya chu chu iti thei chuan I hruai hong tak tak to ang alati ta chewa sia hlo pa chuan kapu engchunge min ti tir le tur chule tia hanzo chuan lalpa chuan tikhan I omna khan lo om photla iti tur chu kalaron shil mayang che ati a afano te chu anzawa in pindan pakhata hruai luta pindan bang chu zongtang lengin afano te mingkimin aver kwa a afanu pasari te chuan an kut zongtang pakhat theu chu an ron rol lor far maya lalpa chuan sia hlo pa hne na chuan heng ku zongtang ron lor tang hian ipu nu pui tur rang ka chak sam nei chu I thlanganga I thlana piang chu rang ka chak sam nei ni lo ma se ipu nu pui tur chuan I hon reng tur ani ang ati ta mya maya alal thu thleng lam chu apana a thut san ta mya maya lal chuan a thut na atang chuan a thlir le zo thina a thlan hun chu alo ngak wanga sia lo pa chuan kut zung tang ringot ta tang chuan rang ka chak sam nei kha a hre thei si lo a thlan swal hlo chuan a tua po ni se apu nu pui tura a hon tho ngai don bok si rang ka chak sam nei ani lo chuan apu in alo du lowanga a khai hlum don tho si a amang ang le ta em maya kut zung tang ron lor far mai bula chuan mang ang em in a thukun le taran maya chutia mang ang le lungaya a thut kun reng lai chuan povong nu pa kallama atan pui te kha chozongin an ron thlok lut hlo maya a heta hi kan pu kha a om reng mai awalunga email ve ti in abul hnaya chuan an ron thlok kwal vela kapu heta hian enge iti le iwalunga email ve ti in an ron zot ta a ani chuan heta kut zong tang ron lora hian kapu nu pui tur rang ka chak sam nei thananga ya anma ni ka mu thei si lova ka than swal hlo chuan khai hlum ka ni ngei don si a kamang angin kalungai em ani atita a povong nu pa te chuan mang ang mata che tikhan lo om ro kan ron silang che anti a bang ong a chuan an va thlok lut ta a an va en thaveka kapu rang ka chak sam nei chu dinglama tanga chiara pasari na hian ni an ron ti ta a sia lo pa chuan lal hne na chuan kapu lo hnai ro le kapu nu pui tur chu kan thlang chinange an ti a lalpa po chuan aron hnaya lal upa ho po chuan an thir thapa tin khoimu te khan an pu chia lo pa kota rong re thei lo hi an ta ta kut zung tang a than ber chin chia na tur le lalin thudang anei thei lo na turin lalpa chuan ipu nu pui tur chu keile ka upa te mu lai nge hian han thlang chat ro le kan lo thlir thapang che an tilung lunga sia lo pa chuan an kok dan dana aril ro in a chiara dinglama tanga pasari na kut zung tang ron lor chu hei nge hiani hi kapu nu pui tur rang ka chak sam nei chu ti le hu marwala arong ken kha akai ngal thota
kongka te honga an han en chian chuan rangka chak sam nei ngei chu a thlang fu ani ti an hreta a lal le upa te chuan makan ti in a hma atanga thil ti theilo tura an ngai te ati thei zel awang te le om theilo tur le mu theilo tura an ngai tiang mak tak te a mu thei zel awang chuan makan ti in fin na a te hriat na a te le thil ti thei na a te an tluk lo ani ti an hremaya an rilru takin an hlawin an tri ta hle maya chialo pa chuan lal hne na chuan kapu nu pui tur rang ka chak sam nei chu min throi ho tir to ro le an ti le ta a lalpa so angoi vung vunga ati thei mia lo tur ni a rin te ati thei zel sia wangin nial chi ani lo ti a sia a ole tuna chuan i hruai hong thei to ang ti in a hruai tir ta a chutia lalin a fanu a hruai tir ta chu chia hlo pa chu alom em a an kholam pan chuan an kal dun ta nak maya rang ka chak sam nei lal nu la hruai chuak tura a bei le buai pui chung kha a rein kum alo ve tam man hle to he lo ni a an khwa an han thlen chuan an lal chu alo tar em to maya rang ka chak sam nei lal fanu chuan an mu chuan pasala han nei chi ni in a hre thei talova a hruai tu chia hlo thil ti thei tak hne na chuan hei in lalpa ka pasal tur hi atar em to mai si a pasala han nei chi poni lo hi nangma nen hian in nei jok mayang myang ti in a thlem ta a chia hlo pa chuan an ngai to wanga lal fanu mel thatak rang ka chak sam nei le ngalin in nei an rot mai chu han hnial phal chi ni in a hretalova ani ni pui turin an in nei ta a chung ko hlim tak le o om takin an hun an mang chho don ta ani ole tikhan pati phel phola chu alo zo le ta a min ngai thak sakawangin kaloma reilo te a thu thar ngai nom tak nen kan lo let le thuayang